Rihi te unau man lai hian ni chuat na lama rihi te unau hin oma rihi te unau chu an nau pan lain anui na thi sana anu thi nu chuan apa chuan nu pui dang anei le a anu ron chuan rihi te unau chu ati du da thei hle a rihi te unau po chuan hreom an ti thei em maya anu nau chuan a thu an oi hle a an nu hronin na tho tur tin reng a hrila piang chu an ti zela ma se chu ti chung po chuan an chunga alom thei chuang lova ti hlum hial a du ta a an nu hron chuan an pa hne na chuan heti hian a soi ta a ri te unau hi karem thei der lo mai an ni nen chuan kanom ho reng thei lovang chu wangin an ni ngei du kei thangla kemin du zo kani chuan ri te unau hi ti hlum mai ro ati a anu puin chu tia ti ta ka chuan ri pa chu mang ang hle maya zan khuwa ina ngai tu a ain ngai tu ngial nu chuan anu pui chu thlang ta zo kani zing khuwa alo war chuan ri pa chuan ri nau chu ram kal puya som ta a ri nau chuan apa in ti hlumatum ti a hre si lova a phur em maya anu hron bula hreom taka om ai chuan apa ram kalna kalve chu chak le zoka phur takina zui ta a ram noyan thlen chuan ri pa chuan a fanu chu a thata alu tana chumi nuwa anu te le sak le a ni chuan a ho san le ta dai maya ina thlen chuan ri chuan kapa khoya nge ka naw om ti ina lo zota apa chuan atoi khomwang ani kha ti na chang maya ma se zan re ei hun thleng po chuan anaw chu ron ho thei si lova ri ngai chu thata lo hle maya anu hron ina huat zia te ngai to a anaw po chu anu hron rem ruat na angin apa ina that nge yani ang ti aring ta thlata zing khuwa alo war chuan anaw zong tur chuan ram hnuai lampanina chuak ta a ram hnuaiah chuan anaw ruang chu va hmu a pia loka chuan alubung chu hmu le a ma se anu te ero chu a zon ngial poina hmu zo ngang lova anaw ruang bula chuan a thap tamaya chutia mangang taka tra lai chuan la si hi lo kala ri in he na chuan ri eng ti ziang ni ta aron ti a ri chuan thilom dan zong chu lo hril veka ri in an chan chin zong a hrila wang chuan la si chuan a khongai ta le maya tran puya du ta a ri in he na chuan lungai ma ta che solai loka son vakalla thing pakhat na pakhat chau nei iwa munga ana churon lala inuai somanga inaw ruang chu a chi patangin a keler thlengin izu tanga inaw chu alo nung le mayang tunhu zela po thil ti theinan imang zui zel don nia atia akal san le tamaya ri chuan la si soyang chuan na chu wazonga ana chu anuai soma anaw ruang chu azut chuak veka anaw chu lo nung le tamaya an unaw chuan an lo me ma trap chungin anin pom fonga ma se anaw nu te chu an mu zo to lo wangin ri naw chu nu te nei lovin a om ta ni nakin loka chuan ri naw chu atuya hal ta em maya anin laman hongam to si lo an mangang hle mai ri chuan anaw tui hal taka om chu a khongai hle maya anaw hne na chuan tui halai thi ai chuan he na mang hian li a ka changanga nun na ni mangdon nia ma se min kalsan su ang che ati a ri chu li a changta a anaw po chuan a kalsan du chuang lova libula chuan mun a khuar ve ta a chuti chuan hun rei tak anom dun ta a ni khuwa alo reya ni khat chu tlangwal pakhat ramwak hian
ri inau chu mua mel tha ti hle maya nupuya ta na dua a betangat ngat maya ri inau chuan khuwa ka hongam to lo ka pai min that liang ati po chuan tlangwal chuan adu ema wangin ram hnuaia om ve mai po chu poya ti lova anin nei ta nge a huna lo reya fa an lo neya ri inau chuan nute hnek tura nei lo wangin an mangang hle maya ri i chuan anau te nu pamang an na chu lo hreveka anau hne na chuan li chunga hian on thlak la keiman no te chu kalo en kolange atia chu tianga ri in ati wang chuan anau te nu pa chuan an fa chu lipuya chuan an thlak ta a fadang an nei le po in lia chuan an thlak zela fa pathum an nei nu chuan ri inau te nu pa chu a pasal chung te in lamang kal ta a ma se a pasal chung te chuan ri inau chuan nu te nei lo ti an lo hriat chuan hetiang mei chia nu te po nei hlei lo mihring po vani su ram huai ni hi an lo ti a an ti du da hle maya ram hnuaia an hole hnuah po chuan a pasala chung te chuan ri inau chun la ti du da zui zel thova ri i chuan thilom zia lo hriat chuan anau chu khongai hle maya a fa te pathum lai lo engkol sak te chu a pe a i fa te hi hruai la ram hla taka an ti du da phak lo na tur hmuna cheu pem dai ro u keipo kein sonange ati a ri inau te nu pa po chuan ri i thu chu o in ram hla taka a pasala chung ten an ti du da phak lo na hmun tura an pem ta daya ri i po chu se pui wara achanga khothlang lama omna tur hmuna zonga nakina chuan mun rem chang tak maya mu a chuta chuan dil zau taka achanga ri dil alo ni ta ani anti Pafa hruai bo thu ma lai hian nu pawan duai tak hin oma anin chunga chuan khuwa var lo hle mai fa pahni an nei mana an nu chuan a thi san tamaya an pa ho chuan ang khosata no a ma se chu ti renga om thu om lova nu thar an nei ta a nu shon an nei ta ka wangin changtlung deuh to om tak an ni ama ero chu an nu shon chu a that chele maya chu a chapa a fa shon te chu angei lo em le ngala an pa hne na ifa te nge idu ke hi ti in azot cham chi maya hun enge mo chung chu an pa chuan a chang chiang du ngai lo an nu la chuan all lovin azot fo mai box si a nakina chuan an nu chuan fin rola chuata a lova ama chawina fe a thlam chunga saruakin amurenga thosi a in se tir chiam maya apang chu a vual ta vak mai ani an pa bula chuan a fa te chu a heka apang vual zong chu an vuak vuala a pu ta veka thinrim tak chungin an pa hne na chuan hei hi ni mol mai ifa te ngei du ke ifa te thlan jok chuang ke ka kalang ati taw ta tuara an pa chuan nang nu ber nge ifa te ai chuan ka thlang che lom ati ta a an nu chuan ani le ifa te hi ti bodan ngai tuaro hei kang kho sa ho thei ngang lo chu ni hi ati ta a ti chuan an pa chuan a fa te pani chu ram hnuaia akal puya khura lai pui ta tlut maya a fa te chuan enga ta na man tur nge ti in an zot le thina an pa chuan ruwa sur na sat changa bi ruk nan le ati a an lai zo chuan a fa te chu lu tira an lu fel vele a khar nan ta tlata a ho san ta dai mayani a fa te mang ang chu an trapa an pa an kaule chang tu reng om to heklo an o thang khok ri mai lo chu engma an shelova chemte chete ti lo chu siam engma an nei heklo a u jok chuan khur chin na chu a chemte chuan a khera nakina chuan eng tin emo a kher pop theita a luhai burin an chuak ta hlola
an pa thil ti dan chu an han ngai to a an nu suwa sual wanga ni tin hria a chu wangin in lama chuan an hongam talova ram palai lenga an vak dun ta ni nakina chuan an mang ang ta le maya kongla chu om si lova a u jok chuan khuwa ka han chuan ange kan bo pil tak ngial do ne ati a thinga han lo na thing koronga chuan vapual tui hi a han mulau maya anau chuan ka u han thlak ro ati a u chuan a thlaka ma se a ke zela voi thum lai a thlaka piang chu a ke ta zela nakina chuan anau chuan a u hne na chuan han muam mai ro ati a ti chuan a u chuan vapual tui chu a han muama a lempal ta hlau maya vapuala a chang ta dai maya ni anau chuan a u chu a hang ko thina o ngang ti na chang fo maya chu ti laya anau thla phan zia chu soina siak lo amang an to pa chuan a u chuan ka thlo ka nga ka hlim chui zela khuwa a ka hruai chuak ang che ati a ti chuan a u chu a thlok ta a anau chuan leya a u hlim thla chu a zui tangot maya thui fe a kal nu chuan kalkonga chuan ling buk hi alo oma a u hlim chu a hlo ta dai maya ti chuan konga bota a awak ta a sanghar hi to ka thiana khom nai shelo mo ati a sanghar chuan ngoiro ar ka han langa heta hian karong kalpuyanga a mul karon ti tla zelanga a mul chu I chui zelanga ti chuan khuwa a ilu don nia ati a asoi ang chuan sanghar chuan ar chu han la a mul chu ti tla zela ti chuan ar mul chu a chui zela anau chuan khuwa chu him takina lut ta ni khuwa a chuan ina sa ve ta a mui ngil ta hle nge a mi om thei tak ani ve ta a khuang choi thei khopa mi tha atling ta hialani ti chuan a khuang choi nan siala tala asa an chandar phunga chuti lai tak chuan chunglama vapual rual an lo thlok duwa ka u tel ve mo tin alo aw zela anni la chuan hnunga kole ka thai mek an ti zela nakina chuan a u chu lo thlok ve tangeya a bir vunga sa chan sa chu a charnola a dolta a thiante pon local ve zela anau chuan an thla pakhat thewa phoi lo dil zela ti chuan an pot ta chewa anau thla atan chuan an vuah sakta anau po chu alo thlok ve theita an unau chuan an thlok duna lim takin anom kum khuwa ta ni